Big Apple chuan thil engemaw a inthak danglam ta New York chuan mayor thartur an thlang chuaka Muslim ane Zoran Mamdani kum somthum pali mi lek chuan January ni khat sang hi som ni parukatang hian khopui hi an kol dona mi tam tak chuan hei hi an ngai tu phak bak thil ane 9/11 be nara thlak tak tuar tu khopui chuan tuna hian Muslim hroi tu thlang ta ane engtin nge hei hi a thlen thei engtin nge khothlang ram firfia ke be na saber tuar tu khopui hian chutiang rin ang chia chu hroi tu an vote thei jok heti la hian Times Square wantlang ma at tong tai thin mi sang tam tak thalap te chu thil pa ngai ani ta engkim adang lam vek to ne kum sang hi som ni pathum khan City Hall chuan most te chu adan an ti mai an tong tai na chu awrin na nen special permit tel wa man a phal sak ane tuna hian vengthen khata chuan ni khata boinga zet ari chuak thin ane hei hi American history a thleng ngai lo ane hei hi sarkar lam thu nei tu te phal na thlap ani a mana ram dang chawa thleng tura an ngai thin chu tuna chuan khopui soundtrack lo neta a adang lam chiang to hle ne Wall Street throi tu chu Muslim ani thu hi thudik lo ani lowa kum tam tak chung in thak dang lam na saber ane New York hi khopui dang ang ani lowa khovel sum le pai khopui ani a United Nations som na mun ani a khothlang ram chak tak chin chiana ni bok New York in thak chuan khovel in thak thina Islam hi khovel rin na thang chak ber ani a khovel mi ring pun na za ta in an thang chak zo ka ne chuti ni chuan eng thil nge thleng ta le he in thak dang lam na hian Big Apple tan le keini Christian ta ta nge om zia nei tin apoi mo ber mai chu heng chin chiana te hi Bible avau khana in ziak te nen ain milem kan khovel hun te hi akul muk to le a muna tur mit nei tan chuan chin chiana po achiang hle he cha thingun takin en ta ila kum sang khazakwa khan Muslim makta duai zanni velan om nia chu tania chuti lai chuan khovel mi hring tanga za som pani velan no mane kum sang khazakwa som sari khan Islam sa khwa chu za som panga a apunga mi makta duai zanga som sari pasari velan ne ma se thil adang lam ta kum som thum nuwa chuan chu alet ni zetin apung ta dor mai ane kum sang ni thlang khan Islam hi khovel mi hring tanga za som ni pakhat chuang an ni to mi tluk le ding on khat le makta duai thum velan om to ane soma pakhat ni to lovin khovela cheng panga zela pakhat an ni to tin kum sang ni som ni akhan khovel puma Muslim om za chu tluk le ding on nei an tlinga khovel mi hring za som ni panga velan ni to ane chu enge om zia kum som ni kalta khan khovela mi pariat zela pakhat chu Muslim an ni a tuna chuan palizinga pakhat chu Muslim an ne Islam sa khwa hi ring tu chan ve ang zat zet an ni to a Christian sa khwa chu an chak hle ane an chut lok na tanga alan dan chuan kum sang ni som nga a chuan Muslim me pui chu za zela som sari pathum zetin an pung dona Christian te chu za som thum panga chau nan pungang hi khobela Islam sa khwa lo than len dan mak tak mai chu ne tin hei hian tun ma a kan mu ngai lo thila min ruai ane avoi khatna tan Muslim zathian khobel puma Christian te ale pelanga an chut lok danin kum sang ni som nga a chuan avoi khatnan Muslim zat chuan Christian aphak don ane tin USB ka chuan an than na po asang chom na saviau boka kum sang ni pasaria khan US ram puma Muslim maktaduai ni le point pathum vela noma tuna chuan maktaduai li emo a ai tam emo an ni to ane an chu danen US Muslim om zat chu kum som ni po tlinglova alet ni zetina pung thei dona chutiang bokin an sa khobiak na mun ta po na satatina pung dona ne kum sang ni khan mos sang khazani zetoma tuna chuan sang ni zasari chuanga om towa apun na hi za som ni aya tamma ane tuna chuan an o chu thunei na in liana te ari chuak ta tual chung state le federal level in thanna ne nan changta tin US hian kum sang ni som lia chuan
Islam sa khua hian Judaism chu le pelin Christianity dota sa kholian berpani na ani thei an ring ane US Muslim population hi kumsam ni somnga chuan maktadwa riat chuang an tlingdo ni in an soya mun pakhat khopui pakhat chinchiana mun dang aya achian zok na aoma khopui ropui tak New York khopui ane New York chuan line an pel ta chia chu pathian le khathua lo lang line ane kumsam ni som paruk chiar pui ang chuan khopui mi za som vel New York khopui mi som zela pakhat chu Muslim an nia America anom khom tam berna khopui ane America Muslim zong atanga za som ni pani vel anoma mi makta duai khat le chan ve vel an ne ma se hi chu a hlui ve deuh to tun kum som dona hian an pung chak le ni a soyania engangin nge an pun belang makta kane chuti chung chuan azat turo mang chu chu theya tuna hian New York khopuya hian mi som zinga pathum vel chu Muslim an ni to are no mane engwangin nge he thu hi tu man an soi ngai lo New York ka thil thleng hi lekha azia kai mai angani lowa chin chia na ni a hun thara lo thleng to signal ane tin he khopuya hian hruai tu pakhat chuan ke aron pen choka chu Zoran Mamdani ane mayor ani huna enge thlengang ngai tuate Muslim community tan chuan thil poimo takani anga Muslim tetan khothlang rama mun poimo berani ang Christian hruai tu in meka a apply kha imit thla theiam le ngai tu phak bak thil ane khopui chunga po ke a pen lut theilowa ma se heta hian chimlama chuan kongkhar chu ain hong jaw hlea Mamdani hi New York influencer politician masaber ti a hriatane TikTok a manga thalai tenen anin zom tlatane athu cha chu in thlak danglam na nasatak zong tu te thla kal zela alo ri chuaka khopui chu mitam tak tan chuan thir hip theiang maya mi hip theiani dona chu chin chiana ani ang he thil thleng hi Bible a chau ni lovin Muslim pathian le khathua po a chuang mai theiani Bible keula Daniela le khabua khan Daniela chuan in larna muwa pathian in kovel ram te malam hun tura puan chuan a chungchang ane Daniela chuan ram saro pui tak pali muwa chung te chuan ram pali nen tira Babylon Medo Persia Greece le Rome te anne mase Rome chu abo tak ngai lowa ti hian a soya ken reng lai chuan sakol pali na po chu alo langa lawom tak le rap thlak tak om khau tak ane Rome chu sakol pali na chu nia ki som ania ki som te hian ram tang rual pol lo la om tur Rome thu nei na ti nun le na tur ram som te chuan tira mitam tak chuan European a hian hei hi an huwa ma se chu ta chuan Daniel chuan thil lung chiat thlak tak mai amuta heti hian a soya aki te chu ka en reng lai chuan ki te tak te pakhat ki dang zinga chuan alo chor chuaka he ki te tak te hi adang lam hlea mi hring mi tanga neya ka po nein uang thuang takin thua soya Krista doda tu ane pon lama tanga local ani lawa arun lawa democratic takin danang takin politician dang angin alo chuakane thil mak tak mai chu thujiak then khat chuan he antichrist si alo lan main Islam chu khothlang lam zonga adar don ni in an soi politics lamatang New York ne na chu chin chian a tha ani theyangem tim lei te ang mithiam te chuan kum som tam tak chung chu antichrist si mi chak tak ani lo tur thu an lo vau khan to ne mi hip thei tak ni dona political master anianga thu nei na duan sa manga na thoda na thiam le ang mel masipai lataka tang lo thleng tur ani lowa hrilok na chuan an mani zinga tanga ron chuak tur ni in asaya democracy mi hring dik na chan bole international cooperation chungchang te asoi war don ane remna mi hring dik na in pum khat na chungchang te asoyanga Zoran Mamdani ang chia hian thomaron neanga achan chu New York hi pathian mi te tan chuan adang lam bi kane New York hian Tel Aviv in Juda an nei tam zoka
Israel rampo na Juda ko pui berane thin ama chuan ani thin ane ma se thil ain thlak danglam chakle a thupuan bungsom pasari chuan Babylon ro pui tak chungchang asaya khovel sumdon le nun phung lama thunei na lan tir thei khopui trong le nam sang sang om na khopui ane khoi mun na mo hriat chu inei mialem le ngai tu te khovel sum le pai mun pui chu khoya nge om Wall Street Diplomatic Center United Nations Cultural Center Broadway Times Square te New York he khopui na ra na ni lo ane ko thlang ram chin chiana khopui ania tunlai Babylon thupuan khopui ro pui tak khovel lalte chunga lal chu ane isuan heti hian asoya Zentel ram tina sala ruai darinan omang tin Zentel te hun atop ma zong Jerusalem hi Zentel te ra be aniang heta hian rilok na ne na in zom chu awma New York hi epicenter ane kan mu to chin chu fiam thu emo ngai dan mai emo ani lowa thu dik tak ane khovel pum huapa boruak so sang lutuk ki to plei thei lo te ram pum huapa te che nge tak te mihring cheng le culture lama khothang ram chin chiana khopui New York ne na chungchang te ane khovel puma za som sari pathuminan punga kumsom chungin US mos za som thum pakhat zetin apung ane tin New York a hian tuna chuan an tong trai thu cham thin te chu official takin kholai ari chuaka khopui chung Times Square a mi sang tam tak an tong trai rual thin ane he thil in thak danglam na salutuk hi phat rual ani lowa Europe ramte thil ti thei tak ni tura anin hlom khom mek lai hian Islamin khothlang ram khopui poimo tak taka te ruai tu te an da zel thei chuan atopa engtin nge ni angle zolnei Daniel chuan lal ram danglam takalo chua tur thu asaya hun le dan ti danglam thei tur lal ram chu tuna chuan New York khopui kongpuya tong trai tura in ko khom chu dan anga man thei ani towa Islam te tong trai hun chuan khopui chunga hun bi asiam ta a heta hian rilok na chu angai nom le zual hle ane Daniel chuan lal pathum apai thadon ti asaya lal som jinga pathum chu ti tloman nia a ran pa ne an ni lawa pai thla kan ne chu chuan politics lama fing taka chet na le economic pressure a thlen ane ne na changtu ang ni lovin ral rel thiam tak do dal tu anga lang silowa le lampol te chakna ti bodan thrachiang tak ane ma se kumjabi tam tak chung chu kong diklo kan jok to si chuan engtin nge ni ang mithiam tam tak chuan hetiang mi romlal ram lo nung thar le thei tu romang chu Europe rama anjong thina European Union hian member som ni pasarian neya kumenga maza chung chu rilok na Jeremy tam tak chuan ram somom na lai mu chu alo chuak thei ti an soi ane ma se chu ni theina lang chi alowa Roman Empire chu edi zali som sari paruka atluchia a ma se an ral chuang lowa khothlang lam chan ve atluk ma dei to khan an ke phel to a ma se khochak lam chan ve chuan kumsang khat dang chhel takin an tuar ane khothlang lam lal ram chu an khopui rom nen chuan atlusopa ma se khochak lama Roman Empire Byzantine Empire chuan an khopui Constantinople atang chuan kumsang khataya tam ro an rel chun zom le ne chu khochak lama Roman Empire chuan tuna Middle East kan te hi athununa Turkey Syria Iraq Jordan Egypt te kumsang khat chung zet chu heng rama te hian Roman chu anom zui ane chu ti nei chuan he hian rilok na nen enge in zom na ane zol nei Daniel chuan lal thu nei tak sipai te lo lian chuan Jerusalem le mun thiang hlim chu an ron ti chiang ti in aziaka chu tuin nge ti kan rebeka edi somsaria Jerusalem kai hruai Rom sipai te an ne tin helai hi mitam zo kan top na mun ane chung sipai te chu Italian le European te ni a hriat an ne ma se Roman historian takita sange in history a record dan chuan chanchin danglam takasea voinga na le som na Jerusalem te chetu sipai rual te chu Syria le abul nai
อารับเบียละตังสิไปลากโคมเต็นเนจู่ๆหันไงตัวตายละคือโลกนั่นเล่นชวบตัวมีปุยเตจูมิดลิสเตอันเนคริสตาดูดาลตุจูเยรูซาเล็มเตชะตูเตตังอาโลชวบตัวนิตาเซยุโรปลำอินมิดลิสลำกันหอยจอกตัวนิดอนโลเอมเนเฮฮิสทรีที่เจียนมอลมังอังเริงตักเฮียนมีตั้มตักินันคอยงามไงลูกตานกงอหอนสักกันเนดันยาลันก็ทั้งลำนิลวินชักลำอโกกันอีจวนเอ็งตินเงนี่ยังตินเฮตางเอเฮียนทิลมักตักไม่กันตงะอิสลามสักหัวจวนไม่อันที่จัวมาริโลกนั่นละมาอันช่วยตัวนี้อินอันทุรินังจวนนี่นุ่งเบราโลลังตัวมีประกาศเอามาจู่เมเซียอันนี้ทินอามิเซียเตจูไบเบิลอันติคริสต์เนนกันเตคินจวนไอ้มิลมันนี้หันไงตัวเจียงตาอีละอิสลามิกทุบอนประกาศสวยดานจวนไม่เฮียนมุสลิมคเวลจูอาหุยโคมังะคเวลปุ่มหัวดิกนาอดินังะเยรูซาเล็มตังอินคเวลทุนุนังะอาปะเทียนทุนในนับฟินเฟียตัวรินชินเชียนอะไรทิลมักอติยังอติยาโจเอลริชาร์ดสันเลวินโชบัตเตอังมิทิยมเตจวนทิวริฮวยเซนตักันรอนติชัวกะไบเบิลคริสตาดูดาตูเลอิสลามิกไม่ติฮีมีประกาศทุ่มมนนั้นเนมิดลีสตังโลชวบตัวรวยตัวมีฮิปเทตักมุสลิมไวเบลเชนีเวลเซตินชันดัมตัวนี้อันเรียจวนหาฟ้ากันนี้คเวลปณิตานมีประกาศอิสลามิกมหาดีเลไบเบิลอันติคริสต์เตจวนสวยดานจวนมีทุ่มมนนั้นเนสุนีมุสลิมเตจวนรินนังไงนุ่มเลดังล้ำตักันนี้ฮะดิษมีตั้มตักจวนที่เฮียนอันสวยทีนะอีสาอันติอีสัวจูไม่นุ่งอาโลชุกินอตงตายะเอโมไม่จูอารอนซอมเวนีอินนันสวยอันปนีเฮียนดิกลาวนาอันเนียงดัลมีบุมมังจวนเนียงเลยลุงให้ดิกลาวนาอักขานัวจวนดิกในน่าลัวขัดเลงกุมสริชุงโรอาเรลโดนนีนันสวยจูหุนจูนิวยอร์กมุสลิมรวยตุมาสเบรินJanuary ni khat sam ni som ni paruka thu nei na chan huna ain tan theyang em thu puan bung som pathum na chuan tui puya tanga sakol lo chuak chung changa soya bible ri lok na chuan tui fin ria thian nam le mi puya en tir ne us a hian ni tin mi sang thum velin islam sa khuwa an zoma europe rama chuan muslim zom tu an tam jok le a heng za te hi han ngai tua ta ila kum sang khajakwa somku akhan new year ka hian mos somoma tuna chuan zathum chuang om towa kum som thum bel chungin muslim mi chu nuai khat vela tangin makta duai khat vela an pung chho ane he kho pui chan china sa kholama inzar phar chak beran ne ma se engtin nge jihadist terrorismin an hlau ber kho pui chu America rama Muslim te in hum himna lian berani thei September 11 khan eng kim ati danglam veka twin tower te chu an tluwa in rin tok na nasatak an nei pha kha thil khan nu khan khopui chu Muslim te huat nei na khatta ane kumsang ni pani khan federal sarkar chuan Muslim tamnaram som ni palia tanga mi pa pem lut to te chu pem lut tur chung chang ngai tu tu Immigration Authority tenen interview bota an thut tira lo ngai ta he policy hian Brooklyn a phei chuan mi pui ati chi ai man hialane Muslim sing ni vel chuan Brooklyn chu ti hun lai chuan an chuasana tam tak chu an rama an hole tam tak chuan mun him jok nia an ngai an in sona ma se chutia an chuasan chung nuwa chuan be se lo deuh thil a lo thleng ta an ron pung le hluai mu thei khopin an ron pung le ne an hlau na te chu abo zo to New York chu Bangladesh Pakistan Egypt Yemen Palestine le adang te tanga lu khom na lo ni le ta mos kar to te chu an hong le halal business te chu an lo kir le kum sang ni som panga khan public school te chu an Islamic holiday te chu official calendar an tel ta hialane thil theilo angalang chuat thleng ta 9/11 nuwa Muslim tlan chuak te chu an ron kir le mai ani lowa an pung na sa in zung an kai thuk tel tela ma se chu chan chin chu
heta hian na top mai lo zona dang alo piang le na sataka an ron pun dan hi long le thona atangin an ron lu tem ne most te hi foreigner chawin an lu khatem ni lo an vai hian ram dang mi an ni vek lo a chu ram chunga meka lam hoya thing thia an pathian betu palizinga pakhat vel chu rin na wanga piang tharan ni lo a anin le lui tirane American Muslim pali zela pakhat chu in le lui tiran ne za somruk pali vel chu African American an nia za somthum pali vel chu mingau an ne atam jok chu Protestant atanga lu tan ne bok New York a chuan Bronx le Brooklyn veng pum te chuan heng in thak dang lam dan hi an tha chianga engrin na tanga local nge an ni ang achan chu beng ne a hrethei tatan chuan vau kha na ne atam jok chuan Krista rin na an chua san me ka ne New York ka kan mu chu Islam chak na ngor ni lovin khothang tharau chak lo na ane luma siam kelian pui chuan a pathian thei ngilin pathian dang tele dan dang tetan kong a hon sak ane United States chu sakhoti du da na wanga tlan chia Christian ten an din ania tuna hian ram somnga pasari chuan Christian sakhua in le khapna danan pom to ane Islam tamnaram Nigeria Pakistan Egypt te chuan Christian in an tuar na sa Saudi Arabia rama chuan Bible ken chu lungin ta na nia Pakistan rama chuan Islam sakho sai chiat chu thi na ane Muslim ram somnga pasaria te chuan Christian in le hidan kal ane Christian ram engzatin nge Islam sakho khap khoi ram mainan khap lo ane do theina le tor theina hi a pathian thu viau na hriata mi zong huwa pane Christian po telin mase Krista nol na thu I hriata hilap nat viawa I tuar viau ni chuan in en fia ingai tina ne Islam chuan Isu chu zol nei chawani thu te crossa thi lo thu te pathian fapa ani lo thu te azirtira ram thiang hlim tlo thin tu te chu Europe ramatangin sakho zalen na zongin an tlan chia pathian nuaya ram an dina Abrahama pathian Isaka pathian le Jacob pathian Isuapa nuaya an din ane kum zathum somsari nuwa chuan an thla te chuan pathian dang an beta ala chu yawe anilawa Quranin Trinity ti soisu ati hian ati chiang viawa Isuan min vaukana Krista derle zol nei derte an lo chuak don sia thante meu po an ruai bo theinan chinchiana le thil makro pui tak an tiang tin min vaukana ne rom chuan Christian ni turin kum zathum zet hu na manga New York he kum somnga ai tlem lawa Islamic ani theyang hun akal chak le mai mit neya mu theiten chinchiana te chuan mu tur thu kan muwa Daniel chuan Krista doda tu chungchanga thil ngai nom takasuya api le pu te pathian chu angai ven lovanga meichia te du na po angai tu lovang maktakin Islam hian nupui pali thleng nei aphal saka chuti rualin meichia te chanvo chu na satakara be ane Krista doda tu ni thei tu ro mang pathum na alo om le chu thil buai thak tak ani theyang achan chu bum tu chuan Christian le Muslim ta chau atum lo ani chuan ang tin nge niang do tin abitum chu pathian nam thlan Israel te po chu lo ni ta se ang tin nge niang le Israel nam zinga pakhat dan nam bo chungchang ziana man lai thurin pakhat homa chu Juda te thisen ne na in zom na nei ane Krista doda tu chu European emo Arab emo an ni lo chuan ang tin nge niang bum na nunung berakal pui turin Juda nam atang nge in bum tu churon chuak ta se ang tin nge niang le thupuan bung sari na kan keu chuan Johana chuan pathian chia lo nuai khat sing li sang li te chu thlan chuan ni thu aziaka Israel atangin nam som pani te chu top na ni tan thlan chuan ne chuta chuan dan nam hi tel an ni ve ta hau lo ane hemi chungchang he video dot le kan soyanga tuna New York ka Muslim ruai tu tharnen hian
in kung kai na an nei thei angem ti te po kan soitel do na ne